Ka sam te hi ka lo khui ve lawk ang. Khui ve lawk ang e aw. Sam ka khui lo te hi a rei tawh lutuk a. Vawiinah ni lengin vawikhat mah ka sam ka khui lo a. Sorry. Tunah hian ka khui ve chauh dan a. Ute a chawng thu. Ute a chawng thu khan nichinah khanin umm a seh hmeh tur kha i hmeh phat dawn a mi kha min tia mahse a seh hmeh tur kha hmeh phat kha ka tum chuang miah lova ihh theihai te hi ka ei chak ve thei lutuk a thei thur te limbu te north east soap ah khan lei a tur kha ka ve en a mahse a awm lo ni chu limbu ang te kha a awm lo acid ringawt ei kha chu pumpui a a chhuk thlak hnuah khan pumpui awm dan kha a dik thin si lo va kha vang khanin englo eng nge kha theihai kha ka va la a theihai kha ka va ei ni chu chuan ute a chawng thu khan a seh hmeh tur i ei hmasa phat a mi kha min lo tia a seh hmeh tur kha ka ei hmasa phat chu a ni miah lo va mahse keimah ah khan hei thei thur ei chak na kha a lo awm ve a ni chu ka ei a mahse a hnuah khan wine kha ka lo in a. Ui eng emaw ni awm a tlem tawl tuk a ka in peih vak tawh lo a zu te hi. Tho chi te lo lut tho a tam lutuk a ka lo in dawn a ni a lang thei lo em em. Aw zo daih. Tho tam lutuk a e vawiin chu mahni tawkah khan ka buai ve hle a ni ka buai ve em em a min lo en thin tute in za vai chungah ka lawm em em a umm in tan hian Ti thei te ka nei lova, in tan cheng khat pawh ka inseng so lova, mahse ka duhthusam ah chuan ka thinlung tak chuan tumah ka haw lo cheu a, umm tawngkam chhe tak tak a min lo comment thin tu te pawh kha ka haw miah lo cheu a, mahse ih kan rilru kha sual setana avangin Pathian thu angin kan awm vek thei lova khawvel ania, kha vang khan tawngkam chhia te kha kan lo dawng a. Ah keimahni pawh comment chhe tak tak a lo ti thin te pawh rilru natna te in nei ve thei a keimah anga thinlung nei ve tho in nia keimah anga thinlung na thei keimah anga tap thei keimah anga thisen zungzam rilru ngaihtuahna nei vek in ni a taksa rilru leh thlarau nei vek in nia in na ve thei tho tih ka hria a ka dem miah lo cheu a ni ah in pawi ka sawina te ah pawn ka hrethiam em em a. Umm tawngkam chhe tak tak a min lo tih te pawn in pawi ka sawi a ni ang a ka ngai mai a, ah Mizo in ti tawh suh min tih te pawn lo la na viau mai ila, Mara pawh in ti suh Mara i ti hming chhia te pawh min lo ti se Mizo i ti hming chhia te pawh min ti se ka pha reng reng lo a ni a chhan chu kei chu thingtlang khua hmeichhia ve mai thingtlang khua lehkha thiam lo mi mawl mai kha ka lo nia maw. Chuvangin mahse khati chung pawha in thinlung chhung ril tak chuan min haw lo a ni tih kha ka hre vek che u a ni aw. In thinlung chhung ril tak chuan tuman min haw lo a ni tih ka hria. Tawngkam chuan in ti vak vak mai ila min haw tak tak lo a ni tih kha ka hria. Mahse pawi miah lo a chang chuanin tawngkam chhia te pawh hi chhuak ve thin lo ang tiru. Eh lum a ni vawiin chu kan i ka number hi ah Joshua Kazami Joshua khan i number chu lo tia mahse ka number hi Comment na ah te chuanin fb ah pawhin a lang thei tho a a lang thei vek a ka num ka phone number hi mahse a private tak hian tumah ka be duh lo cheu a a chhan chu tunlai khawvel chu in hre tawh a. Number in pek vak vak te hi a safety lova engkim hi umm chuvangin ka number hi chu ka drop thei lo a hetah hian a chhan chu ih keimah bik tuna ka lo live dan angah chuan ka in ka interested lo ka in ring tawk lo a ka number drop turin ka in puahchah lo ni chu hetah hian chuvangin sorry lutuk ka number hi chu tumah ka pe thei lo. Rih in. A va lum tak a va lum tak ve a va lum tak ve. A va lum a van lum ve ka lawm e a keimah hi ka zawm hleinem tiraw engmah ka ni lo mirethei saruak pathiam hei ka ni hi ka sawi ang khan ka van duai ve em em a ka inhlawh nasa lutuk a hna hi ka thawk nasa lutuk a mahse pawisa hi ka account ah hian en ula Engmah saving ka nei lo ni chu. Umm hmanniah khan 20 leh 24 ah khan Kotak bank ah khan investment tir min tum a ka investment a nuai khat kha. Chu chu e lo hlawm khawp mai chuvangin ih bank reng reng hi eng bank pawh ni se ICICI bank te Eng bank pawh ni se, pawisa hi invest suh u, life insurance policy te hi siam suh u tih kha ka lo chah duh che u. A chhan chu bank lamin nakinah eng emaw mobile linking hmangin an lo call char char dawn che u a, investment chu chu a tha a, life policy, life insurance policy tih te pawn enge an lo be buai char char ang che u. Ih khami hunah khanin. Ka friends te kha in tawrh ve ka phal lova, ka friends zawng zawng te kha chu in hausak vek ka duh a, midang tan malsawmna kha in nih vek ka duh ni. Chuvangin ka tawrh ang thei lo tuar ve lo la ti kha ka duh a, ih ka nei chhun zawng zawng kha ka invest ve a mahse min bum a kha life insurance policy sales agent nu khanin Kotak Mahindra bank ni khanin i duh duh hunah khan i cancel thei ang kha min tia chuvang khan Ih confi tak khan ka siam ve ni chu mahse a hnuah khan cancel cancellation policy kha lo awlsam na men lo ni chu khami policy lehkhabu kha ka nei lo phei chuan tunah hian court ah court stamp ka lak a ngai a nuai khat leh tih kha ka chan leh ta ni chu mahse pawi tihna ka nei lova dik lo taka sum ka lak luhnaah hian hausak ka tum lova Pathian hnenah pawn ka tawngtai a Lalpa ih. Pawisa dik lo taka hausak ai chuanin rethei a, i safar ngam turin min tanpui rawh, chakna min pe la, chhelna min pe rawh tih hi ka thinlung chhungril bera Pathian i ka kohna thin leh ka dilna thin a ni a. Mahse vawinia hian ka piang thar chu ka ti miah lo ni chu. Mahse ka tluang lo em em a ka nunah hian i ka hnathawh chu ka tluang a mahse ka sum lak luh hi a ral zel a ni chu. Tikhan hna te pawh ka thawk a min scam ka tih kha maw tikhan. Min scam a ka pawisa bo vek a chuan Delhi ah khanin ih enge ka hming chhia a African lampang te nen pawn business lampang ah te pawh khan engmah profit ka nei lo khatah khan ka sawi duh umm zero zero in ka kal a zero in ka chhuak tih kha ka sawi duh aw chu a chhan chu zero in ka kal a zero in ka chhuak. Ti kha ka sawi duh. Chuanin tunah pawn zero in ka lut a, zero in ka chhuak leh a nih chu ti kha ka sawi duh a. Min lo hriat sak ula mahse ka na lova ih ka lawm zawk a, ih thil tha lo lutuk hmanga ih hausak thur thur a, ih inlak changkang kha ka tum lo a nih chu. Chuvangin ih teimakna tumruhna tawrhchhelna teirei peihna nun tak tak kha kan nei thei a nih chuanin ih khang tluka hlu kha awm lova tih hi ka hre chiang em em a mahse khami nun chhuah pui tur chuan a harsa em em a thi leh thau taksa rilru leh thlarau tih tak zet a bei a ngai a ni tih pawh kha ka hre ve tho va mahse. Ka thei lo na chin a awm a, in thei ih ih in thei lo na chin te pawh awm ve tho a mahse vawinia heta ka life min lo en tu zawng zawng te u chu ka aiin in fel a in chak tawk a ka aia tling leh tha vek in ni tih kha ka hria a chuvangin ka aia tha zawk vek kha in ni tih ka sawi duh a ni mahse ka lo sawi duh chu heng. In safety nan life insurance, investment policy reng reng hi ring lo ula, a bikin i foreign a hnathawk te hi bum kan awlsam a kha, hmanni deuh ah pawn Miss Opheli Birnhaki account atang te pawn YouTube velah te pawn kan ngaihthlak nual kha, i pawisa tam tak kha mi banking transfer ah ringawt pawh khan an lo bum a nih chu. Kei chu tunah hian transfer lam ni lovin i net banking investment policy nih chu chuvangin sum leh pai angah hian chuan pawisa sum leh paiah reng reng hian chuan tumah ring rin tlak an awm lo tih hria ila mahni chhungte ngei pawh hi rin tlak an awm lo tih hi hria ila chuvangin sumah kher kher chuan believe yourself nangmah kha inring la. Tih kha ka hmuh chhuah thar tawh in a chuvangin sumah hian chuan nangmah kha ah a security tight ber i ni nangmah aia rinawm kha an awm lo tih kha ka lo sawi duh. Thank you Satin kap in ka lo tawngtai sak ang thank you so much min tawngtai sak dawn avangin ka lawm ka lawm tak zet e min lo tawngtai sak dawn avangin ka lawm e keipawn ah ka lo tawngtai zel ang. Chuvangin investment policy bank hi ka lo hrethiam lova bank hemi Indian Indian country a bank awm vel H_D_F_C te I_C_I_C_I Punjab te leh Kotak te khatiang ang te ka lo ring ve em em thin a mahse heng te hi inchhut inchhut chuanin how they can get from the money engtin nge pawisa an nei mi hausa din ania heng te ang bank te pawh hi. Mahse pawisa an lak luh dan kha kan ngaihtuah kan ngaihtuah chuan hausak duh vanga bank siam tho an ni ve. An bank siam angah khan most eh an profit na ah chuan hemi investment policy an kalpui life insurance hmang hian mi tam tak an lock thin a ni tih kha hria ula. Chuvangin insum nei ang ang te kha invest su not no need to invest engzat pawh lo la lut rawh maw invest suh hmang la. Khawl la maw? I i duh duh lei rawh. Chuanin i i sum nei ang kha chen zel rawh. Ka pawisa nei ang ho hi ka chen hman ngai lo kei chu inte hei. Sam tuak lu var vekin ka awm. Ka sam te hi maw ka colour vawi khat chiah ka colour. Vai ramah hian kum li ka awm tawh vawi khat chiah ka sam ka colour. Chuti khawp chuan pawisa hi ka ren a. Ka ei chak ngawih ngawih zawng pawh ka ei chak, ka ei ngam lova chuti khawp chuan ka work hard a, pawisa invest dan tur hi ka ngaihtuah ve nasa a ni chu. Mahse chu chu bank lamin min lo hrethiam em em a investment min tih tir a mahse vawiin ah chuan zero degree in ka awm hei ka sam te pawh hi colour na tur ka nei lo ni chu chuti khawp chuan ka tla chhia a ni chu ka zep lo. Chuvangin Thiante u, pawisa in nei chuan invest miah suh u, hei hmang char char rawh u, chuvangin kan lo rin government te bank te hi an rinawm tawh lo ni chu maw, ih chuvang min min ei ral hi an hreh lo tih kha ka lo share duh. U satin kap a khan oh really but actually I am not hope so to going from the American because I I don't think so to go for that things I never dream for that things ka dream ngai lova U America USA a kal te maw ka dream ka dream lo ka dream phak pawh ni lova ka kal ka kal thei dawn lo ka ka kal ngai dawn lo tih ka hria chuvangin mahse Pathianin damna leh hriselna te min pe a kal ka kal thei te ni chuanin kan la kal ve mai thei bawk a mahse chutiang ti loh ah chuan umm min lo sponsor teh chuti kha tih chu ka ti duh lo mahse umm America ah hian thian ka nei a Tibet eh American ah chuan ni lova United State ah chuan a ni lova englo ah in the United Kingdom U_K there I have one's friends. So I ask them to sponsor me from like employee also but maybe it's not possible nowadays mahse a thei lo mai thei bawk a chhan chu min hu phur ve lo thei lo a ni a U_K thlen tawh te chuanin engkim hi sum tuak te hi harsa a khi lampang. A bikin UK te an United American te chu an pawisa currency kha lian tawh lutuk a. So I am not begging from anyone to sponsor me to go from like this because I don't like a bikin tawngkam chhia leh ka tih nat tawh te bulah reng reng tumah khawngaihna ka dil tawh ngai lo. Mite sawi ang ang deuhin if I make one decision from in my life I never take it back an ti ang deuh khan. E, ar bawitlung bawitlung khan enge i zir min tia maw? Kan hrilh ang che ka zir hi. Anganwadi kha ka zir ka zir pha chiah lo Anganwadi ka pass lo a. Anganwadi ka pass lo a. KG one kha simple pass ah ka pass a chuan KG two ka kal lo a class one leh class two ka kal a class three ka kal a class four ka kal lo a class five ka kal lo a class six kum chanve ka kal a kum chanve pawh chu ka fail tluan chhuak vek a pawl li pawh ka fail tluan chhuak vek pass mumal na hi ka nei lo a pawl sarih ah chiah khan ka pass a pali na ah. Pawl riat ka kal lo, pawl kua subject khat ka fail a, pawl sawm ka thleng a, pawl sawm ka zo lo. Chu chu ka zirna lam tluang a ni. Chutia chhuan chhuan tlak em em ka awm lo. Ka sual tluang em em a ni mai. Ka sual van duai tluang a. Sual van duai tluang. He SK bro hi a hne awm khawp mai. SK bro boring too much say hi hello kaise ho bla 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 ठीक है ठीक है बंगाली style ठीक हूँ मैं ठीक हूँ आप कैसे हो बहुत ठीक है बढ़िया आप कैसे हो एसके ब्रो ऐसे बहुत गर्मी है बहुत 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 गर्मी गर्मी ओके आप ठीक है मेरा सुख मेरा मेरा प्यार not प्यार enge ka hlim lutuk tih kha ka theihnghilh daih chu khushi मैं खुशी है आपका ठीक है मैं खुशी है I thau tawh ve min ta ka cher ka cher lai ania tunlai hi chan chu rilru ha nen dam lo nen ka thau thei lo rilru tawt nen. thau hi ka thau thau hi ka duh lova mahse thau min lo ti chu ka lawm hle mai ka thau chhia em ka thau tha nge ka thau chhia Chutia mi nia umm 12 ka pass ve mai thei ni tawh kum khat tawp te han zir chuan mahse ah nia rilru hi chak ve tawh loh lutuk a khami rui thei thil ka lo tih na te accident ka lo tawh na te leh rilru hahna stress stress attack leh panic attack ka nei nasa lutuk khatiang khan. Rilru chak tawh lo karah hian min ti rilru chak lo zual a, beer te, alcohol, zu te ka lo in bakah khan ka mi khan ka nun level hi min ti down em em a nih chu hre lo le, pass ve ka dream pha em em tawh chuang lo, zirna sang te hi keini keimi ri thei leh vak vai hian ka zir thleng thei dawn lo engmah hi. Engmah ka zir thleng thei dawn lo, keini ang mai theih tan tunlaiah zirna insang run belh a har e. Mahse tum chuan kawng a awm chu an ti thin a, han tum ve chhin ila kan thei leh kan van nei a siam thei lo leh okay. Zirna lampang hi ka ka ti mi sa ve lo lutuk a. Chhan chu mi haihawt hrim hrim ka nia. Mi haihawt reng reng hi chi kula mi rilru chak lo an ni ngei ngei ang. Thil hi kan theihnghilh zung zung a, hetia kan lehkha chhiar kan lehkha chhiar sa te kan thil englo tih tih lai ngawih ngawih te pawh kan theihnghilh thei a ni chu mi haihawt lutuk hi chu. Ka haihawt lutuk a keipawh hi rap awm khawpin ka haihawt a, ah haihawt lutuk hi chu. Lehkha pawh keimah atang hian ka hmuh dan chuan lehkha an thiam thei lo tlangpui ang ka ring. Chhan chu ka haihawt em mai thil hi ka theihnghilh zung zung a, ka ngaihtuah lo, ka theihnghilh zung zung zel ka thil tih tur hi. Chutiang mi chu ka nih vangin lehkha hi chu ka thiam ve lo thlawt a, sawi tur ka nei lo. Anganwadi pass tawk tawk kha Anganwadi ka graduate lo a. Anganwadi graduate lo khan KG 1 KG 2 kha ah khan ABC ka pass a KG 1 leh KG 2 ah ABC ka graduate a class 1 ah A small letter leh A capital letter kha ka thiam ve chauhin ka hria a, class 2 te kha ka kal ve mai thei a, swim tih pawh kha class 2 ah khan ka sawi thiam lo a, swim swim hei tui hlauh ang kha tui hleuh an ti mai tui hleuh tui tui hleuh ang kha khatiang ang kha swim kha sum te kan tia sim te kan tia khatiang khan a har ve em em chu keini tan chuan swim tih ringawt pawh kha harsa lutuk a kum khat. Kum khat chhung pawn kan sawi thei lo a swim tih kha mahse tun hnuaiah hian chuanin duh ai nasa sain kan swim tawh a nih hi yes or no ringawt pawh kan sawi ve nasa tawh khawp mai chuan ah sawi tawh lo mai ang sawi tur ka hre lo em mai zirna kawngah hian chuan engmah medal ka la lo. Ah ka kawng leh ka ring hin thei lutuk a darna te hi an nei ve thin em an an la thei lutuk a mahse. Tho hi ka khawi nasa dawn tho hlir a awm tho tam lutuk ngun hi ri duh lutuk a a rawng a khawk a hei hi a rawng ka thlan chuan a rawng khawk hian a sen vek zel ka kut hi a rawng pawh a awm tha mumal tawh lo. A lum a ni a lum a ni. Boring lo deuh a in tan a lo awm hi ka duh eng nge lo ti ila in duh ih min lo request ve teh u zai nge lam nge ih Vairam hi ka lo vlog duh thin a mahse an phal angem aw hi ka ti thin a maw. An phal lo hmel thei lutuk a. Umm ka lo vlog ve ang an ni pawn Mizoram ah an lo vlog ve tho lawm tiraw. Umm tunah hianin ka hnathawh ngai ka la thawk a ka hnathawh ngai ka la thawk a nih chu mahse tunlai tak hi chu ka chawl ve a thla khat thla khat dawn ka chawl tawh a nih chu tunah hian ka chawl rei tawh khawp mai umm hnathawh mahse part time ang deuhin ka thawk a nizanah te pawn ihh min lo ko a. Part time a kalna tur te ang te khan ka thawk ve tho hna chu mahse nitin hian ka thawk ka thawk lo ka peih reng bik lova hnathawh te hi ka chau ve a chang chuan kawngna te hi kan lo nei a darna te rinna te. Chuvangin hnathawh em em kha ka nei lo. Min lo en tu zawng zawng te ka lawm e. Mahse mak ve lutuk vairam hi enge rin lo deuh deuh sangkhat te ka lo neih min lo sangkhat han thawh chhuah a ni tur te lo awm ve leh thin a. Tikhan ren ren deuhin ka hmang a lo awm ve leh zel mai thin a bawlhhlawh hi ka peih peh phawt ang e thenawm te hi an tang bawk sia bawlhhlawh an nei bawk si lo a bawlhhlawh hi ka khai khawl nasa bawk si a min complaint palh ang. Ui a rim chhe lutuk artui uih rim. Kan awmna hi chu changkang em em lo mahse changkang tep ka awmna first floor ah. First floor ah hei a awm a ih an building hi lian lutuk a hei hetah te pawh hian hei hi tihian room hemi an building floor khatah hian room 11 a awm. 11 na chu pawh chu la tlem a inchung lamah ai lian room tam a awm leh ta awii tam building lian lutuk hi chuan thla khat a an in ka lo sawi duh chu vairam hei mi hausa tawh chu thluak an nei tih hian ih an building floor khat ringawt pawh room 11 a ni chuan 10 10 10 10 10 10 10 10 10 nuai khat. Room sawmah nuai khat a nia room hi chu floor khatah hian nuai hnih an la lut tawh hian van ho khat chu ru hlawm hi ka ti. Ah hetiang building owner tak tak te chu kan hmu pha tawh lo. Chuvangin. Mihring hi chu aw an lo ti an lo hausa hle mai rapthlak khawp hian keini hetiang room pakhat ringawt pawh chu sawi lo ei tur pawh kan kan nei ve tawk tawk hin a ka signal hi lo chhe leh thin a thusawi tui lai hian mi hi engtin nge an lo hausak theih em em leh hi ka ti thin a an mahse mi hausa ni tur chuan kawl hrawng leh huaisen mi hmai zah lo nih hi a ngai em em a. Keini thingtlang mirethei tan chuan mi hmai kan zah em em a, kan ti dem dem a, hetiang tan chuan hausa ka ngai em em a. Hausa tur chuan thluak nei a ngai a, vai ho ten han phakar zel chu maw paper te hi an sign tir lawp lawp cheng a, tunah Aizawl mi hausa te pawn an lo ching tawh maithei ni chutiang ang chu tehkhin nan MRB Mizoram Rural Bank te pawh a lo awm tawh maithei hei. Enge i dah kham ang tite i in leh lo i dah kham dawn em tiang chi loan lak ah te hian interest rate a tam em em a khatiang te lo la lo pe vek thei tlo ta ila tehkhin nan in leh lo dah kham la han tih ang chi te umm maw khatiang ang dah kham bank loan ang ah te hian mi hausa hian thil an ti thei lutuk tawh a ni chu chuvangin merethei tan hian chuan a mang an thlak tak zet a khawvel hi umm chu chu nia. Ka lo sawi ve thin. Mi rethei tan hian chuan khawvel hi chu an chhe dawng hi lo ni thin chang chuan maw taimak nasat hi lo ngai em em a, thi leh thau pawlh tak zet a hna kan thawh te pawh hi kei pawh chu mi hian min lak sak hreh lo reng reng thi leh thau pawlh tak zet a kan thawh chhuah te hi mi chuan min scam hreh loh hrim hrim min scam hreh loh chu sawi lo kan nunna tak ngial pawh min lak sak hi an hreh lo a ni chu ah chuvangin khawvel hi chu a lo nun rawng em a engpawh tunah chuan ka beidawng tawh a sum leh pai pawh engpawh ni se ka thiam channa hi sawi ka tum lo a okay this is khawvel everything is cartoon. Ka ti tawp tawh mai, Barack Obama sawi dan ang khan chuvangin eng pawh kan chungah lo thleng se lawm tawp mai la, kei pawh hei vai ramah kum li chuang ka awm a, ka saving zawng zawng investment ah min bum a bank ho in investment life insurance policy ah tunah chuan hei hian kut bengin ka awm a, ka rilru na bawk sia hah taka kan thawh chuan a ka rilru na lutuk a. Rilru na tak ka ni zep loh chuan mahse lehlam kawngah chuan ka inngaihtuah a, Lalpa a pawi lo, pawi lo reng reng. Experience ka nei khawvel nun rawn zia leh dawt dawheh zia ka hria a, MRB bank lampang te an dawheh lutuk mi dawthei an nih zia te ka hria a, ka lawm e. Keini ang mirethei pawisa pawh hre lovin. Khatiang khawp khan sum avangin mi hausa te, mi rethei chiah te hi kan lo ni lo, mi hausa, mi hausa sa te hi an mit a lo del zawk a ni tih hi ka hriat thiam pha chuvangin ka rilru a nat a nat mai bakah hian sawi ngei na ka hre lo mahse a victim zingah khan pakhat hi an lo awm a, office ka kal lai khan chhunah a victim pahnih an lo kal a, ka kal hmasat ber niah khan chuan a tukah khan. Nimin min piah leh ah khan ka va kal leh ah khan victim pahnih thian an nia tlei tleirawl lutuk chu a ni lova kan inrual vel maithei a ni chutiang bawr vel chu an lo kal a mipa leh tho an nia victim an ni pawh Indian pawisa in rupees in nuai khat chuang an lo invest a an la chhuak a sing thum chiah an la chhuak thei a chu pawh chu kum kum leh ah an la chhuak dawn chauh nih chu. Chuti khawp chuanin bank hi an lo phakar a, keimah chiah pawh min lo bum lovin anmahni vai leh vai pawh hi an lo inbum ve nasa em em a ni chu tih kha ka sawi duh a, chuvangin lo fimkhur hle ula a rilru nat thlak tak zet a keimah ka tan ngat phei chuan a rilru nat thlak a tih kha ka lo sawi ve mai mai a chuvangin rim tak leh hah taka in thawh chhuah sa te kha. Nangmahni kha in ring tawk ula, in enkawl him thei a ni tih in hria ula, umm in pawisa kha him takin dah rawh u, bank ah te hian invest mai mai suh u, hmang huam huam rawh u, hmang rawh u, hmang huam huam rawh u tih khan ah hmang huam huam leh lo ula, a pawimawh leh tul ah khan hmang huam huam ula. Inchhung tan ei in tui te ih vawikhat in dam ve chhun chhun a, in ei chak zawng te kha ei rawh u, in sil in thawmhnaw hak chak zawng te, in hmai hnawih chak zawng te maw skin care te pawh lei rawh u, bank a pawisa in vest a in dah that ang chi te hi e fake fake lutuk ang a nia dawt vek a nia chuvangin ih ring reng reng suh u chuvangin hmang huam huam rawh u tih kha umm. ka lo sawi duh aw tikha ka lo share ve che u thian te u. Khang zawng kha ka lo share thei ni se lo him ula. Ni e tiraw Lalbiakmawi nia pawilo eh sorry i hming puma ka lo lam tawp vang khan ka ai upa tho mai thei a umm u BM hi kan ti meng che nia ui awm lutuk a ka ui lutuk a keipawh chu tunah hian khami nuai khat kha invest la min tia kum sawm policy min tia mahse min hrilh lai khan chuanin ih khami ka invest Zawng zawng pawh kha kum khatah singa invest ang la chhuak leh vek thei tur ang khan min hrilh a, claim leh vek thei tur ang khan chuan kum tinin ah sing khat sangli interest ang kha dawng tur ang khan min hrilh a nih chu. Mahse lo ni lo nasa lutuk a kha kha a hnuah khan Ka zawt a, policy hi ih ka duh duh hunah ka ti tawp duh ania, enge harsatna te awm angem, policy te lo ti tawp ta ila, ka pawisa te hi enge deduction a awm angem, a tang angem te pawh ka tia ka zawt vek a ni. Khami ah sales agent khanin an branch a sales agent an bank a branch a sales agent khanin ai engmah ih deduct a awm lo anga i pawisa pawh zero zero deduction a niang min tih avang khan chuan en engtik lai pawn i cancel thei ang min tih avang khanin Ka deduct ka siam ta ni chu policy pathum min lo siam sak a chuanin engmah policy lehkhabu pawh ka dawng lo police in engmah tih theih an nei lo chuanin a chhan chu bank chu an lian tawh sia hetia sawi sawi chhuah a awareness campaign ang deuh a kal mai loh chuanin tih ngaihna a awm lo a nih chu tikha ka lo sawi duh a chuan chutia min hrilh avangin ka siam a hei. Tunlai chu hna te pawh ka thawk ve thei lo a, kei te pawh awm hahdam te ka duh a, haw Mizoram lama haw chho te ka duh avangin ih ka pawisa chu khawmaw ka va ka va ti tawp ange policy ka tia ka va kal a ka va ti tawp chu awi a lo thei lo nasa mai a lo harsa lutuk a ih engmah policy lehkhabu ka dawn lo avangin tunah hian court ah ka la ngai a advocate te rawih a ngai a umm tiang kha nia a hahthlak lutuk a ni. Tunlaiah khaw khua a khawpui tawh a engkim mah sum a ngai a khawi khawiah emaw kal dawn pawn umm a hahthlak lutuk a ke a kal chuan a hahthlak sia umm taxi te hman a ngai a khatiang zel kha a ni chuvangin ih investment bank investment reng reng hi lo ring suh u tih ka lo sawi duh a a chhan chu bank hi en ta ula ani chuan bank hi sawrkarin salary a pe lova bank hi. Bank a hnathawktute zawng zawng hi sorkarin hlawh a pe lo tih kha hriat hmasat tur a nia chumi ah chuan ih bank a employee te hi ih sorkarin hlawh a pe lo chuvangin eng nge an profit ve theihna tih chu mipui te hi min bum ve a nih chu khami bank money transfer theihna englo policy kha an lo siam a mahse chumi side ah chuanin scamming an lo siam ve an scam ve a nih chu people kha. Hei investment maw life smart investment tih te thu tha pui pui hmang khan i family hum him rawh chuti kha ti i future tan plan siam la investment rawh tiang te kha dawt hmang khan an lo hrilh ang che mahse kha kha khami ah khan i lo uai reng reng suh maw an mahni ina bank in kan kan family Min plan sak tur a ni lo. Ka family chu keiman ka plan tur a ni maw? Keima plan tur a ni. Mahse bank kha ring suh ka tihna ni chu. Bank ina investment policy an kalpui reng reng hi ring suh tih kha vawiinah chuan ka lo cha duh cheu leh ka lo message ve cheu a nih chu. Ih mahse in awi lo a nih chuan in lo ti chhin anga in hre ve mai ang. A rilru nat thlak zia chu. Mahse keng chu kan chan tur ang kan chan a kan loss engkim kan chan a tihian zero in kan awm ta kan thu zero in kan thawh rimna leh kan hahna zawng zawng kha kum tam tak kum hnih thum chhung hah taka ka lo thaw ve ka khawl ve ka tih ho zawng zawng kha tihian minute second khat lekah khanin kir a bo vek a nih chu maw chuvangin umm nangni chu hemi thangah hian lo awk ve lo ula tih kha ka duh a. Awareness campaign ka lo pe ve hram hram che u aw. Ka lawm e, ka thusawi te min lo ngaithlak sak a, min lo lak thu tak sak hram turin ka lo ngen che u a, hei hi zurui tawngkam chhuak mai mai a ni lo tih kha ka lo sawi duh a, a victims zingah te pawh hian mi hausa tak tak car lian pui pui nei te pawh an awm a nia aw, chuvangin umm tuna ka thusawi hi umm. Enge a theu neu lova, a joking lova, ah addict thusawi mai mai, zungawl vei nu KS nu thusawi mai mai kha min lo tihsak lo ula, a chhan chu in himna turin ka lo share che u nih tih kha ih ka lo hrilh che u a ni e. Nia enteh zep lo chuan Uma Faki ka ril ṭam lutuk a, ka pawisa khatia an lak chhuah hnu phei khan chuan nizanah mall ah ka kal a. Umm hetah foreign a ka awm laia sangha ka ei thin maw khatiang ang te kha ka hmu a ih prawn te octopus te ka hmuh khan ka ei chak lutuk a mahse a leina tur pawisa ka nei tawh si lo a ka rilru na bawk si awi hah takin hna ka thawk a ka ei chak zawng pawh ka lei leh thei lo ni maw ka tia midum ho ina min scam laiah pawn ka pawisa zawng zawng ka sen vek a. Rilṭam tawkin ni lenga ka awm lai kha ka hre chhuak a, chutiang dinhmunah te chuan ka ding ṭhin a ni tih kha ka lo share ve chu. Chuvangin a hrehawm lutuk a, a rilru nat thlak lutuk a ni tih kha ka sawi duh a, mi hausa leh mi thil ti thei te hian min rawk hreh lo a ni tih hi ka sawi duh a, chuvangin voice ka lo chhuah a, min lo hriat sak la heta kei kei chu ka nei chhun ngawih ngawih kha min rawk a nih chu maw ka nei chhun ngawih ngawih kha he ka pum ka chawmna tur ka hrawk ka chawmna tur kha min ruk sak thenkhat erawh hi chu. An nei maw car te pawh an nei car te an nei a niminah chu a victims tlangval pahnih ka tawn te pawh chu awi an an lo hausa ve lutuk a foreign a hnathawk thin an nia an ni pawh heta India rama reilo te holiday hmang an lo haw khan nia chhungkua hmu turin chu chu heta life insurance office ah ka hmu kha ka ka kawm a ka thinrim lutuk kha ah victims tho in lo ni ve ni maw an sual zia hi Kotak bank ho hi chu maw ka tia ka thin a rim la ben chawrh kha ka thinrim tu insual te kha ka chau an ni pawn min khawngaih ve lutuk a i hmel ah khan i thinrim zia kan hmu chu lawm umm a rilru nat thlak ngawt ang min ti ve nih chu chuvangin tunah investment chungchang ka lo sawi hi khawngaih takin ah lo hria ula kei chuan inhimna turin Ka lo sawi tak tak a ni tih kha ka lo sawi duh. Mahse, min awi lo a nih chuan in duh leh in invest thei chuan in hre ve mai ang. Chumi hnuah chuan voice chhuah ngam lo in nih phei chuan in tuar tlawk tlawk mai dawn a ni. Chuvangin kei chuan voice ka lo chhuah a nih chu tih kha ka lo sawi ve hram hram e. Awle awle zu te kan in vak vak tawh lo vang khawvel hi a zo tep tawh khawvel hi a tawp tep tawh aniang tiraw khawvel hi tawp tep tawh te a bank bank policy te hi maw enteh min chhui min chhui lutuk a kan pawisa income leh outcome te leh kan in englo dan te an hre an hre chat chat thin chu min control min lock lutuk na chu investment policy khan ih min lock min lock hneh lutuk a kha vang khan bank hi hlawm lutuk tih kha ka lo sawi duh chuvangin pawisa lo invest miah suh u aw duhtawk ri phawt ang min ah tawp nan min lo thlir tu te in zavai chungah lawmthu ka lo sawi ah. Lo ring lo ula, banking investment reng reng ring lo ula, banking investment ni lo reng reng ah pawh bitcoin leh eng emaw coin coin vel maw network marketing ting tih ang vel te kha lo ring reng reng suh u ka pawisa ka chan hnem tawh lutuk a, nuai nga nuai ruk chuang ka chan tawh a ni tih kha ka lo sawi a, ka rilru na em em a tunah hian ka sawi ka lo sawi chhuak e chuan min lo lak urhsun sak ula ka lo. Chu chu i ka lo share bawk che u. Chuvangin scamming hi a tam lutuk a, India ram chhungah hian scam a tam lutuk a, scam a tam a tam zia chu scam hlum tawp scam khawp vel a ni mai ka ti mai maw. Chuvangin ah nakinah hemi thli pawh hi a lo tleh phei zel ang Mizoramah te pawn maw. Chhan chu India ram Kan ni ve tlat a, India mi kan ni ve tlat a, a la tleh dawn, a la tleh em em ang tih kha ka sawi duh a, chumi ah chuanin victim in lo nih ve loh nan a tuartu in nih loh nan khan ih ka lo share che u. A ti ve tu in lo nih dawn pawn khawngaih takin ih ti lo hram ula tih kha ih ka lo ngen bawk che u a. Eh maw mirethei te farm eh Mizoram ah te chuan farmer kut hnathawk tu te pawn kan la tuar thei chuvangin khang tiang lakah te pawn hetiang ang banking lampang reng reng hi an rin tlak loh tih kha ka sawi duh a ni e. Chuvang hausa leh mifing leh lehkha thiam ang tak takin smart takin an awm a court suit nen maw incheina man to tak tak nen an inbel a mahse kan thisen an dawp a ni tih kha hriat tlat tur tih kha ka lo sawi duh a ni e aw. Inzavaiin muttui vek ule.